Last episode khan Three Tail Fox chu Demon Treasure mangin ama le ama a invite thlum ani kha arin dan chuan thinu pialama Six Tail Fox nen an on dum thai arin wang ani Six Tail Fox chuan ril runa takin engtin nge iti thai ti in phun sepa Three Tail Fox chuan athi main Six Tail Fox nena chuan ala sak thin kha sak turin ati Six Tail Fox po chuan ril runa takin la chu a sak ta a Six Tail Fox chuan kan hun man dun tak te kha engte ka ma ngil ni ka nei ngai lawang ti in a hril ziafana chuan an pahnih chuan a khongai hle a Six Tail Fox chuan treasure chu kengin Fenzia Valley mi te ta an ni lo thu le ziafana chu a pe a Supreme Treasure ani thu a hril bok atan engma ani lo thu le Ancient Treasure ani awangin sek zongin an du a tu ma ne na ma hril lo turin ziafana chu a hril Six Tail Fox chuan lung chu tikhi in ziafana nena chuan ama chu that turin a hrila adin hmun chu a hlau om thu le thi tho tur ani thu a soi bok Six Tail Fox nena kal adu wangin ziafana chu that turin ati ma se ziafana chuan tha chu alo du hau lova a spiritual power mang chuan lung chu lava pula chuan ada a ziafana chu ril runa takin om chuti lai chuan thom hria in bioi le Fenzia Valley mi te mong te po chu an lo thleng chop chil ve ngala Fenzia Valley mi ten Demon Fox ruang an hmu chuan an hlim hle ziafana tha an ringa chu wang chuan ziafana chu an fak hle pu ka tanga an chhuan nu chuan mong chuan Fenzia Valley mi te hna chuan thopui an nom thu a hrila Fenzia Valley mi te pon thopui an nom thu in an hril ve bok mi pakhat chuan ziafana hna chuan treasure a hmu lo thu a lo zota an teacher treasure ani thu le demonin a ruk sak thu a soya ma se ziafana chuan engma a hmu lo thu le treasure chu fox te ta ani awangin Fengxiang Valley mi te ta ani lo thu a hriat to awang chuan ziafana chuan a hmu lo thu in a lo changa a chan chu Fox Khan tu ma hne nama soi lo tura ati wangani ziafanan engma a hmu lo thu a han soi chuan Fenzia Valley mi te chu an lungai hle a a thian nu chuan lava pula atla aniang alo ti meiche pakhat chuan an kal don chuan ziafana hna chuan sek zong mi te chu Lebu Mountain a demon chungchang soikhom tura an kal tur thu le chu lampan ve tur chuan alo hrila ma se ziafana chuan moi takin alo hnar thung ti chuan in thla in an kal sang ta a bioi chuan ziafana hna chuan khoilam nge kan pan don ti in alo zot mong chuan khopui a him to thu le khopui lama an kal tur thu in alo soya ti chuan an pathum chuan khopui lampan chuan an kal ta ngal
Demon Fox te awanga thlabar em a om khomi puite chu local khomin ziafana le monk an lo mu chuan demon an thi to ti an hriat awang chuan an lim hle a monk chu in ti thei takin a han hoi va a inda huai ve khop mai mipui te chuan engtin nge fox demon chu in tha ti in an lo zot monk chuan in chuang tak hian olsam lutuk ti in a lo changa lo thon tur engma a om to lo thu a hril bawk mipui ten chu thu an hriat chuan monk chu chan him tu ti in an awa monk po chu alom ve hle bioi chuan mipui te hian lo thon tur engma a om to tura an ngai lo ani hi ti in a phun sepa bioi chuan mipui te hnena chuan puk hnaya kal lo turin a lo hril achan chu demon fox kha om to lo ma se alien beast lian tak a om thu in a hrila no pang pakhat chuan alien beast chu enge ti in a lo zot bioi chuan lo changin alien beast chu beast lian le lo om tak ti in a lo changa ziafanan putar le meiche naupang a hmuh chuan vapan hnain putar hnena chuan thil zo tur a nei thu a hrila putar chuan coin som lo dil ngal zatin he putar hi chu puisa a du ve ngot mai ma se ziafanan puisa a nei lo thu in a lo changa meiche naupang chuan putar hnena chuan u naupa hi queen jing sek mi ani a nakina puisa chu min pele mai don na lom ti in ziafana zona te chu chan sak turin a lo hrila ti chuan putar chuan ziafana hnena chuan engzo na nge i nei ti in a lo zota putar chuan ziafana hnena chuan puisa min pe kha thei ngil suang che ala ti hram